Love song ka sak lai khan thla khatah nuai hnih si nga te ka la lut a tih lai khanin kan Chief Minister khanin ka hriat theih danah chuan cheng sing ruk a hlawh in ka hria. Ani ai khan ka hlawh tha daih. Zei kei aiin an hausa daih. Mak lutuk. Sailo a ti a, a aw phawi bawk a, sap ṭal tawh a. I nu te kha farmer an ti kha. Helai ah cun farmer cu billionaire, millionaire an ni sin a ti. Ka nu leh ka pa ten sorkar hna emaw sumdawnna an nei lo. Keini ramah chuan farmer tih tawh chuan kan khawsak a tha lo tihna. Mahse hmanni America ramah ka nu leh ka pa te hi farmer mai an ni a ka han tih khan a lo ngaithla tu thenkhat khanin an hrethiam vak lo. A Biakinn kawtah khanin kan inkawmna ngawi teh sai lo a tia nu pakhat changkang deuh mai lai nu lai nu pakhat kum 60 mi bawr vel fel deuh mai Pathian rinna nghet tak nei mai hian sai lo a tia a aw phawi pawh kha sap ṭal tawh a i nu te kha farmer an ti kha helaiah chuan farmer chu billionaire millionaire an ni sin a ti. Um. Kei pawh khanin ka zak deuh a, ka sawi kha, ngaw rawh, i min hrethiam rawh, a Mizoram anga farmer dinhmun chu khutah kha Burma i awm laiin i hriat kha ka ti a, oh yeah, I understand, it's okay, a ti a. Nia mi ramah chuan farmer kha millionaire an ni tlat a, businessman nen. Sorkar hnathawk an millionaire ngai lo va. Keini ramah chuan sorkar hnathawk an millionaire tlat mai a, an zak miah lo leh nghal. Sorkar hnathawk millionaire, sorkar hnathawk hausa em em mai hi sap ramah chuan a zahthlak ngawih ngawih a, keini ah chuan an zak reng reng lo, a mak lutuk. Thil Pathian hian min zirtir a, ka zin nasa ta a, ram ropui te inrel bawl dan leh an hnam nunphung hi ka en chiang a. Keini hnam ho leh India ram hi a lo zahthlak hle mai, a veiawm hle mai tih ka hmu chhuak telh telh a. Sumdawng hausa te chu a awm a, a chhan chu an ṭan chuan an thlatin income hi a kang mai a, an ṭan loh pawn a tla hniam mai a. Dik tak chuanin sorkar hnathawkte chu singli hlawhin sing khat pawh pung turin kum 10 vel ngha ngai nia. Chuti chung chuanin an nei ham a, ham khawp mai a. Nuai khat hlawh pawh nuai khat danga pung leh tur chuan kum 20 vel ngha ngai a nia. An hlawh duh duhin sumdawngah in an up thei lo a. Chuti chung chuan sawtah in an sa, hetah an sa bawk, hetah huan mawi deuh an nei bawk. A ni thei lo reng reng. Loan pawh la se i hrethiam em? A rulhna ah an mawngah ek a chhuak lo ang. Chuvang chuanin an rulhna lamah an re thei ngawt ang. Chaw in tur mumal pawn nei nang. Khatiang zawng zawng nei theih vek turin loan la ta se. Chuvang chuanin an ei ru ka ti miah lo mahse an ei lang ka ti a ni. Kei chu Pathian zarah chhuan thianghlimin ka inchhuang a, ka sum hmuhna reng reng hi Kalvari atanga finance ka nia. Chuvang chuanin ka duh duh ka leiah hian ka lungawi em em mai ni. Tuma pawisa hi ka hmang lo. Pathianin a mite kaltlanga min enkawlna vek a ni. Direct in tuma Pathianin a mite a enkawl mai mai lo. Eliza te takngial pawh cho ak hmangin a la enkawl hram hram a ti lo. Chuvang chuanin thu takah Isua ah ka awm i ti nih chuan i eiruk pawh i bansan a ngai. Kan eiruk hian maw a nghawng a thui lutuk. Mi rethei te te leilet siamna tur te lo nia. Mi tai ru tihna a ni. Hey, rukru pa, han ti ngawt ila i duh tur loh zia mai chu tiraw? Officer dulkiar keng kawng a inkham mil lova hausa si kha pakhatin, Hey, rukru pa! Kha i dul ami kha ka pawisa nih kha han ti thut mai se a thinrim tur zia mai chu. Saw i in bang kha kha lai zawng zawng kha kan lei let a nih kha han ti mai se la an duh miah lo ang mahse a nihna takah chuan a ni tlat. Chuvang chuanin heng eiru thin te hi an rawn lian thut a tikhan an rawn lian a heti emaw mi hausa hi in hlauh tlat lai hi mak ka ti a ni. Dik taka hausa chu zah tur a ni. Se han en reng reng pawha an income a zir a, an neih nena inphu lo hi chu hmel han in enah pawhin zam miah loh tur. An fiamthu nuih zat thlak loh deuh deuh te in nui ang vur vur a nuih luih hram hi an tum a, hetiang hi chin loh tur a ni. Love song ka sak lai khan thla khatah nuai hnih si nga te ka la lut a, Tih lai khanin kan Chief Minister khanin ka hriat theih danah chuan cheng sing ruk a hlawh in ka hria. Ani ai khan ka hlawh tha daih. Zei kei aiin an hausa daih. Mak lutuk. Ti chung chuanin Zoram hmangaih ber angin an campaign a, a mipui bawkin a dik khawp ang a an ti a, an thlang tling leh tho. A mawl thlak lutuk a ni. Mipui pawh hi thu takah kan awm lo a niang ka ti. A ram hruaitu chauh pawh hi dem chi pawh ni lo, nangni pawh ni helai pawh ni ula. Nangni pawh Mipui bawk hianin kan ei loh tur hi kan siam lian tho tho, lala kan siam chhuak tho tho. Chuvang chuanin chu chu eng atanga rawn chhuak nge kan tih chuan party ruih chilhna ah a hming ringawt pawh lunglen pui hi an awm a. Chuvang chuanin khang ang chi kha thutak fate chuan kan thlir fiah thiam tur a ni. Zaninah hian sorkar hna tha tak tak thawk te in awm ang, business man te pawh in awm ang. Hei hi hre reng ang che u. Kohhran chu i bum thei a, a ko hrangtu erawh chu i bum dawn chuang lo a ni. Chuvang chuanin i thenawm pa fel tih vanga vanram kal tur i ni lo a, i thenawm pa sual tih vanga hremhmun kal tur pawh i ni lo. Tehtu chu Isua a ni. Rorel tur chu Lal Isua a ni. Chuvang chuanin hei ka ngaihtuah a, ka thian hausa tak tak te hian min thihsan thut thut mai a. Ka ngaihtuah vang vang a, an ro khawl khawmtute kha a then a cousin tih te nia tawh a na. A thawk rim rim hin thi hma maw tih tur nia. An ro insem tur a an la buai zui a chhungkua. Ani lah a rawn inrawlh thei tawh bawk si lo. Kha pawisa lah khan thlan piah lamah eng zawng mahin thuneihna leh thil tih theihna vek keng tawh bawk si lo. Chuvang chuanin A ruang awm ni an thlah ni ah chuanin VIP car chung sen an rawn ther fur mai a, thian tha a lo nei milian hle hlawm. Chuta ka ngaihtuah thin ah chuan mi sawi te pawh nia nga a dik ka tih deuh chu thih ni a thlah tu tha nei ai chuan Thih ni a lo hmuak tu dik neih hi a pawimawh a ni. Hmuak tu dik maw? Min hmuak tu dik loh vaih chuan pawi dawn lutuk. Thlahtu ah khanin kuang ah pastor in vanram a vui kai hram dan khawngaihna in a zawng a, hel a hel mai a, felna lai kan zawng kan zawng a, A bul leh chheh velah ruang kil tuah pawh minister an ze nuk mai a, khawkhat business man hausa an thuk hmur mai a. Chhung leh khat te tan chuan a va han thi ropui tak em, Lalpan a thih ni hian a va han chawi mawi em an ti a. Hmuaktu lo dik lo vaih chuan a pawi dawn em. Chuvang chuan unaute u, I thih nia nangmah thlahtu VIP leh milian an tam kha van lamin a thlahtu ten milian em mai a ngaihna thiamna maw concession i pe teng a ti dawn lo reng reng. Pathian hi milian hmaah eng zawng main a zam lo. Pathian hian milian hmai a zah lo. Pathian chuan mi dik te hi a hmangaih mai a. Mi rethei te a khawngaih a, mi rethei khawngaihtu chungah a lawm bawk a, thil ti dik te mal a sawm mai ni. Chuvangin thutak ah mi kan awm a nih chuan chu chu kan mi zia tur a ni. Sum duamna bawi ata te hi thutak chuan min ban a duh a. Sual kan sawi apianga zu ringawt sawi te hi chi lo. Zu hi kan sawi sual lutuk a, a ai sual a tam lutuk. Bible in sual ber a tih chu sum ngainatna hi sual tinreng bul a ti tawp mai a ni. Tangka sum ngainatna hi sual tinreng bul. Hausak hi kan chak khawp a kei pawh hi. Mahse, a kalkawng hi ka tan hian a tam lutuk lo va, a awm chhun ah taima takin ka thawk ve mai ni. Pathianin dik a tih ah khan. A dik loin hausa dawn ila, min min ring ropui si a phenah thil a tih teuh theih. Sailova tih ve duh an rin loh maw? Temptation hi tam lutuk. Ti pawh ni la, ka ti tih an hre dawn chuang lo a, ka thurualpui te pawn sawi an tum hek lo vang. Chutiang khawp chu kawng tam tak hi a awm a ni. Mahse, hausak hnuah thil sual takin lo hausa ta ni ila, vanram kal kan duh ve leh dawn bawk sia. Tu tih dan takah ei ru phawt rawh, i piang thar ve leh mai dawn nia. Kei chu ka theih ka ring lo.